Joan of Arc bung sawmpahnihna chhunzawmna. Bishop chuan Sir John Talbot-a chu sipai huaisen leh ral tuk thiam a tlang hriat a ni a, amah erawh chu hmeichhe naupang tein a man ni mai awm khan in sawi a, mahse indonah chuan General Dunois-a pawh a tel a ni lawm ni? Engati nge dawi thiam nu vang ni bera in sawi reng mai? Dunois-a chuan engmah a ti ve lo em ni? Eng pawh ni se Talbot-a chu General nih tling leh Thil ti thei tak a nih leh nih loh hi ka hre duh phawt a ni, a ti ta tlat mai a. Richard-a chuan, General Dunois-a pawh sipai huaisen leh thil ti thei tak chu a ni ve ngei e. Kei leh ka hote Montargis School-a kan awm lai min rawn hnehtu pawh a ni hi alawm, tiin a lo chhang vat a. Chuti chu General satliah mai chu zu ni bik lova, Bishop chuan a ti a. Chutah Richard-a khan Talbot-a pawh kha General satliah mai chu a ni bik lo, indo mi hrim hrim apiang ni mai awm hi a ni a, mahse French ho lakah a tlawm tlat si a nih kha, a mak khawp mai, a ti a. Mak tak a ni, Orleans kulh an hual tum khan an dawithiamnu chu a nghawngah hian thalin an kap fuh a, zungchal aia seimah hi a lut a, thihpuina ngei tur hi niin a lang a, Amah pawh naupang chhe ṭah tak hian a ṭap hial a, chutih lai den chhen chuan English sipai dik tak mai te chuan huaisen takin an rawn nawr a, French ho pawh an zam mai dawn hian a lang a, mahse chuti khawpa hliampui tuar si chu a lo tho chhuak a, a fei ngula puanzar inkhai nen chuan kulh bang chu a rawn pan a, English sipai te chu an vur ting zo ta emaw tih mai tur leh sakeiin a mi seh tur a ai kaih a an che thei tlat thin lo ang mai hian an ding zum zul ringawt mai a ni. An ding zum zul ringawt mai a ni. Chutah le French ho chuan duh tawkin an rawn sam ta mai zuk nia. Kulh atanga tlan chhuak chhun lah chu luipui chunga leia an in hnawh tawt em em laiin lei chu a kang a, thahnem tawk tak chu French ho kut tuar vang pawh ni lovin luiah chuan an tla hlum teuh mai a ni. Khang lei ka Khang lei ka kangtu mei te pawh kha an dawi thiam nu dawi leh hremhmun mei a koh chhuah vang a ni lo thei lovang, a lo ti thuai thuai a. Richard Debussam chuan, Kan chaplain kha a duhthawh deuhva i lo ngaithiam dawn nia aw Bishop. Dunois-a chungchang kha chu hetiang hi a ni. Sipai huaisen leh hotu thil ti thei tak zawng a ni ngei mai. Mahse dawi thiam nu a lo thlen hma chuan amah mai chuan engmah zuk suk kaw thei miah lova tiin a mak tih thu chu a han sawi a. Bishop chuan, Kei pawhin mihring pangai tih theih bak a ti thei a ni tih chu ka pawm lo pawh a ni bik lo. Mahse ramhuai zawl lam chi chu a ni bik thei dawn em ni? A puan zar kenah pawh Setana hming te, Beelzebupa hming te chuan tir lovin kan Lalpa hming leh a nu Mari hming a chuan tir tlat si a. Tin, an sipai hotu lian Uach Watsda in ti em ni kha? E, Glasdale in ti a ni zawk maw kha? Kha pawh kha Joan-i a sawi chhiat nasat luat avanga chung lam kut tuarah an puh a ni lawm ni? a han ti a. Richard-a chuan, Bishop Jaom, nang pawh kan nula te chuan a lo hmin ve tawh che a ni maw? a lo ti a. Bishop chuan, Min hmin se zawng nanga sawm chhuah phakah hian ka awm ring mat a che, a han ti a. Chaplain John-a khan, Dawithiam a ni ka tih tawh kha, a lo ti leh a. Bishop chuan, Dawithiam chu ni lo, mahse sakhaw lama mi nghet lo leh rinna lama mi derthawng tak a ni zawk, a ti ve thung a. Richard-a chuan, Eng pawh ni se, he nu hian heti tak hian min ti buai a, dawithiam a ni emaw ni lo emaw, a chet dan leh a hnathawh dan hmangah hian dawithiam zia a pu a, Dawithiam khawsakin a khawsa ni hian a lang tlat. Chuvangin a nep berah pawh kan hal hlum ngei tur a ni, an ti leh a. Bishop chuan, Chutin keiin ka hal hlum ngawt thei hleinem. Kohhranin mi nunna a la ngawt chiang lo. Hal hlum a hnekin chhanchhuah dan kawng zawn hi ka tih tur a ni zawk asin, a ti a. Richard chuan, Awi awm loh loh, in hal hlum awl lo a ni lawm ni? a ti ve ngat a. Bishop Khawsawn chuan, Teuh lo mai, Kohhran chuan mi luhlul, sakhaw thil leh rindan pawisa lo te hi thingzar ro tawh angah ngaiin a kungpui a tihchhiat zel loh nan a kungpui atangin kan hlawi thla a, tichuan sakhaw bik nei lo te kutah kan hlan mai thin a ni. An nin an duh ang angin an lo enkawl zui a, An duh leh an hal ta mai thin a ni zawk. An chungchang ngaihtuahna ah kohhran a inrawlh tawh ngai lo, a ti a. Richard-a chuan, Dik chiah, chutiang tur chu a ni reng a ni. Tichuan nang hi thingkung ni la, kei hi sakhaw bik nei lo pawlah ka tang anga, tichuan i tang ro chu chhawk la ka hnenah min rawn pe rawh le. Halna tur meipui pawh chheh sa a ni e. Kohhranin a tih tur chu i tih phawt chuan. Sakhaw vawn bik nei lo pawl pawhin kan tih tur chu kan hlah bik hauh lovang, a ti a. Bishop ngaihdan a ni ta meuh lo a ni ang. Chang deuh hlek hian chhan tha tawk awm lovin kohhranin kut a thlak mai mai ngai lo. Nangni mi tha ho hian inhamthatna tur kawng sial tur hian kohhran hi rawih tum phet teh suh u, a ti ta a. Richard-a chuan, England ramah chuan tuman chutiang zawngin kohhran chhawr bawk an tum ngai lo, chu chu ka tiam ngam a che, a ti a. Bishop Causon chuan, Ram dang zawng aiin England-ah a hluar, chutiang chu i ti lul lovang u, Pu te u. Pathian lal thuthleng hmaah chuan he thingtlang nula thlarau hi in ram lal ber thlarau nen an hlut zawng a inang reng. Ka tih tur hmasa ber chu thlarau boral tur chhanchhuah hi a ni si a. Nangnin zahawmna hi thupui bera inneih laiin kei chuan rinna hi ka thupui ber a ni. He tleirawl hi Pathian hminga baptisma chang tawh a ni a. A thlarau chuan chatuan nunna a chan theih nana kaihhruai hi ka mawhphur a ni, a ti a. Chaplain khan, Mahni ram leh hnam phatsantu i lo nih hi, thin ur zet hian a rawn ti ta mai a. Bishop pawh chu a insum zo bik lo va, thin ur a tawng khur hlawk hlawk chung hian, I va daw thei ve, puithiam. He hmeichhe thil tih ang hi i ti ve ngam a nih ngai chuan, in ram chu Catholic Kohhran Thianghlim chunga leng tur hian dah ta che. Tichuan he nu nen hian meipuiah chuan in tla dun dawn nia, a ti ta zek mai a. Chaplain chuan, Bishop, min hrethiam rawh, ka lo tawng duham lua a ni e, tiin ngaihdam a dil ta a. Richard-a pawh khan zia lo a ti deuh a ni ang, Bishop Zahawm, John-a kha thupha ka chawi sak e. Ram leh hnam phatsantu a tih khan, nangni chuan ram leh hnam tana mi huat thlala leh hnam hmelma tihna angah in ngai thin a. England-ah chuan ram tana tha tur thil ngaih loh leh ram tana inpe zo tawk lo tihna angah kan ngai thin a. Tawngkam naran, mipui tling chin tan chuan huat tham tling lo tawngkam mai chauh a ni e. Chuvangin huat thu ah la lul suh, tiin ngaihdam a rawn dil sak a. Bishop chuan, Ka lo hre lo a nih chu, a zia lo hle mai, a ti a. Richard-a chuan, Kei pawh, an dawithiam nu hal hlum duh ngur ngur ka ang a, ka inthiam bik chiah lo ve. Dik tak chuan indona vanga thisen chhuahna leh khawkang te ngaia khawkang te ngaia han neih hnu hi chuan hal hlum tih te hi a lang nep zo vek tawh mai thin a. Chuvangin ka han sawi ve mai mai. A nia, nang pawh Bishop, sakhaw ti bawrh bangtu leh rinhrang nei te an hal hlum lai chu i hmu fo a ni lawm ni? Thil rapthlak tak mah ni se inhal hlum hi hna a neihtu tan chuan eizawnna chi khat a ni ve mai a, rapthlak tihna chang pawh an hre kher ngut na maw chu? a ti a. Bishop chuan, Rapthlak e, eizawn nana hmangtu ngei ngei te tan pawh inhal hlum kher kher hi chu thil rapthlak a tling tho tho. Mahse, sakhaw tih bawrh ban hi chu inhal hlum ai pawhin a rapthlak zawk. Eng pawh ni se, he tleirawl hi a taksa aiin a thlarau ka ngaihtuah zawk. A taksa hi chuan reilo te chauh hrehawm a tuar dawn a, a thlarau erawh chuan chatuanin mei mit thei lovah a tuar dawn a, chu chu rapthlak ka ti em a ni, a ti a. Richard-a chuan, A dik khawp mai, Pathian chuan zah ngai se, a thlarau chu chhandam rawh se. Amah erawh chu a taksa tel lova a thlarau chhandam dan chu a lawm khawlh em em tur chu. Kan tihhlum si loh chuan tihian a kal zel ang a, kan sakhaw rin dan hi a la rawn tibuai zual zel ang a, keini ṭanhmun hi a la phet zawk mai dawn a ni, a ti a. Chaplain khan, Kan lo sawi ve leh zawk teh ang. He nu hi dawt mu hlum a khat, sakhaw la urhsun leh sakhaw tana inpumpek anga inchhal mai a ni a, a tawngtaina leh a sual puanna te pawh tawp chin nei lo a ni. Chuvang chuan eng aiah nge Kohhran thurin dodaltu leh Kohhran dan bawhchhetu-ah kan puhthluk theih lovang ni? a rawn ti ve a. Chutah Bishop Causon chuan, Ka hmuh ve dan chuan he tleirawl hian Pope aia sang, Pope aia chungnung leh thunei zawk niin a inngai a, amah ber hi emaw kohhran ni ta a inti a. Chuvang chuan Pathian hnena ta thu dawng a, Charles-a hnena thlen theitu-ah a inngai hial a. Kohhran chu kawng sira ding a lo thlir ringawt mai turin a dah a ni. Chuvang chuan amah ngeiin Charles-a pawh Reims-a Cathedral-ah Lallukhum khum tir a tum a, Mahse kohhran erawh a ni tawp si lo. A rapthlak reuh a nia, England lalber hnenah lehkha a thawn a, Pathian phuba chu amah Joani ngei chuan a rawn la dawn a. England lalber chu anmahni thliarkar zim teah chuan a la hnawt kir dawn ni tein a va vo vel zuk nia. Chu chutiang invauna thudengkhawng te leh bawlhhlawh inrik rapna thu chu Pathian thu awih lo leh ring lo mite ka a chhuak awm tawk chauh a ni. Kristian te han ti awm chi zia zang a ni lo ve. A tawngkam chhuak reng rengah Kohhran hming a lam tel a lam telin hre ngai em? Teuh lo mai. Kohhran leh Kohhran hruaitute chu a mausam hle a ni tih hriat tak hian engkim mai hi Pathian leh ama inkar ni vek mai hian a cham chhuak pang pang mai thin a ni, a ti a. Richard-a chuan, Chuti, eng dang vak nge beisei tur awm? Kut dawh a inham puar a, sakawr chungah a chuang ve mai a ni lo maw? Engin nge chuti taka han indahsan tir ta mai le? a lo ti a. Bishop chuan, Ramhuai lovin eng dangin nge chutiang taka rilru chapo te chu han siam sak ang ni? Hetiang mihring hi an awm ve chawk zuk nia. Kum 13 kal ta ah pawh khan mi pakhat, Hasa an tih chu a awm a. Ramhuai hnen atanga a thudawn chu Pathian hriattirna ni a chhalin Bohemia ram zawng zawng chu a chawk hnawk a. Kohhran dodaltu leh tihminghliautu a nih avangin Constance-ah an hal hlum ta a nih kha. Chu lo pawh puithiam pakhat Wycliffe-a pawhin Pathian hnen atanga thupek dawng nia insawiin England ram a chawk buai nasa a. Ani pawh mualpho takin ama khumah a mu hlum daih zuk nia. Keini France ram ve ah pawh hian chutiang mi chu kan nei ve leh zauh thin. An nih phung leh zia chu ka hre tawh khawp mai. Hetiang mi hi kan thenfaia kan halral vek loh chuan kan khawtlang, kan ram, kan hnam eichhetu nget lunghuat thlala takah an chang ngei dawn a ni. Hmanlaiin Arab sanghawng sei rual khalhtu chuan Vantirhkoh Gabriel-a hnen atanga Pathian thuchah dawng nia inchhalin zirtirna danglam tak a rawn vawrh darh a. Chu zirtirna avang chuan Kristiante chu Jerusalem khawpui pawha awm ve thei lova hnawh ṭiavin an awm a, ram palai lengah rilṭam, tuihal dang charin tam tak thlalerah an tlu hlum ta a nih kha. Tunah he tleirawl te pawh hian mi thianghlim Kathrini te, mi thianghlim Margaret-i te leh Vantirhkoh Mikaela te hnen atanga Pathian thupek dawng niin a insawi ve leh a. Chu chu chang chawiin ram rorelna leh sipai ralrelna ah lam a rawn inrawlh tawh a. Kohhran ngelnghet tak leh sakhaw hruaitu mizawm leh ropui tak tak te thu chuan tuma bengkhawn a hlawh tawh lova, he nula te hian a duh ang angin min bawl zan tawh mai a nih hi. Hetia tuman khap lova a kal zel chuan na mem lovin a inluling ang a, kan ram mipui hian Pathian thinurna tawng buahin ṭah leh hathial kan hma bak ngei dawn a ni. Kei zawng, kan hma bak tur ka thlir hian ka lungngai a, a pumpelhna kawng kan dap vat loh chuan hun Kan hun tawng tur hi a rapthlak lutuk, ka suangtuah chhin ngam lo. Hetiang hmeichhia hi kan zuah zel chuan kan hmeichhia zawng zawng hian Joan of Arc i nih an tum vek mai ang. Mipa ho chu pawnfen feng tlakah pawh min ngai lo hial ta ve ang. Chutiang hun thlen ai chuan ka ruh leh thling nen lam pawh hian puak keh darh vek ila ka duh zawk. Chuvangin ka dam chhung chuan ka bi tumin ka do let dawn a ni. Hmeichhe dang zawng zawng chu Evi chawp khan an sual chu ngaihdamin awm rawh se. He nu tih loh chu a ni zawng thlarau thianghlim sawi chhetu a nih miau avangin chung lam khian a ngaidam hauh lovang, ka kutah lo tlu lut vaih teh se, a sual sima kohhran hmaah thupa a chawi a nih ngawt loh chuan hal hlum chu a pumpelh lo hrim hrim ang, a ti ta tun tun a. Chutia Bishop ber ang ta tun tun chu Chaplain pawh khan a rawn thlawp ve a. Kei pawh ka ngaih ve dan chuan he nu khawsa zia hi eng kawng zawng mahin hriatthiam theih chi niin ka hre lo. Hmeichhia te te in mipa thuam a han inbel ringawt pawh hi hriatthiam chi rual niin ka in ka niin ka hre lo va. Ral ka do ve, bale a han ti leh nghal phei hi chu tenawm ka ti lutuk. Kohhran dodaltu, Kohhran laka mipui hel tura fuihtu ni berin ka hria. Kohhran mausamtu chuan Pope pawh engah mah a ngai lo tawp tih hriat sa a ni a. Pope pawh engah mah a ngai lotu chuan Pathian pawh a zah mawlh lo tihna a ni. Setana tirhkoh dik tak, kan sipaite hruaisualtu tur a ni chiah mai. Heng zawng zawng thup nan hian English ho hi an do mai chauh a ni e. Hei hi chu rei kan zuah tur a ni lo. Tunah pawh kan zuah rei lutuk mah mah tawh. Tih boral vat tur a ni mai. A hri tha lo vei hi midang a kai darh zau zel ang a, hemi hma hian hal hlum vat tur niin ka hria. Mipui nunna kan chhanhim phah dawn phawt chuan hmeichhe pakhat nunna laksak chu a puina a awm em ni? Lak vat kha kan tan tih mak mawh a ni zawk. Muangchan chi a ni tawh lo ve, a lo ti ve a. Richard-a chuan, Chuti chu kan inthurual a va ang ve, a han ti a. Chutia han tih meuh chuan Bishop chuan, Kei chu sakhaw rawngbawltu ka ni a, Kohhran tan dikna hi ka dinpui kumkhua tur a nih avangin he nu thlarau hi chhandama a awm theihna turin theihtawpa ka beih a ngai tlat, an ti leh lawi si a. Richard-a pawh chuan, Dik chiah chuan he tleirawl khawngaihthlak deuh mai hi Khawngaih chang chu ka zuk nei ve tlat si lo nia mawle. Nangin a thlarau chhanhim i tum chuan kei pawhin theihtawpin a nunna humhim ka tum ang, a rawn ti chhuak ve leh ta a. Sakhaw rawngbawltu na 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 chuan mite thlarau khawvel tur thlirna chang chu an lo la hre deuh a. Chaplain erawh chuan, Kei chu hal hlum ngei tur niin ka hria, keimah ngeiin ka hal hlum ang, a la ti fan a. Bishop chuan a mikawmte chu hmin tawka a inhriat avangin ṭinsan zai a rel a, tihdan pangaiin malsawmna thu a chham a, a chhuahsan ta a.